le ngai thatu te chipai le ve pule ka thon thu chiar lo ngai thatu te amasa in lom thu ka shel chewa lo la ngai thachun jom zel tu ring ka som le chewa chuan ka channel hi la subscribe lo in amani chuan khungai takin min lo subscribe sak ve ula injem chan dan anga min lo share kwal sak le zel tur po in khungai na ka ngen le bok chewani man la hian lal ram te takte maya hian lal fa pa mel chale ngil nei em mai juno hi a oma juno chu apa chuan a hmangai em a amita chuan apple chen moi tak ang mai hi ani a juno chu alal thuthleng ro chun tu tur afa panei chun ani boka wangin adwa tin angai hluhlia hlia mai ani amai ro chu lal fa pa juno chuan thil engemaw ajil ru kap tu le veitlat mai hi anei tlat maya chu adil ru kap tlat mai tu chu hmu chhuwa tu min a thei to ba chhuwa thina lal sipai te po in an zon puina sa ema ma se tu ma chuan lal fa pa juno an a thil du chu an la jong mu thei chi lawani chu chuan lal le a sipai ho te po chu atibang ang to hle a chum khat po lal sipai pakhat chu lal ne na chuan aron kala lal ber kan lal ram chunga pangpar pol zong zong te hi lal fa pa juno ne na hian kan hmu tir kim ve to ni ma se ani chuan a thil du chu ala ni lawani ti alo soi zel box si chu wang chuan tu na chuan ti le dan tur po ka she to lawani ti in a soi ta a lal chuan nang ma chau hi angai na she lawini bik love ke hi akwa ria hian lal ber ni maila ke ma nge po hian ke ma fa pa nge po hi a zia hi ka she thiam thei lawani ke nge po hi kamang ang tak zet to chu ni hi ti in lungai mel tak mai hian a soi vele ta a lal tan na thok tu chuan ni lo ve lal ber chu tiang chuan soi ma da che lal fa pa juno a thil ve em mai hi kan la ti re sak thei nge yin ka ring tlat ani alo ti a lal chuan min hnem na wang chuan kalom lu tuke ma se hei hi ati re dan tur awm yaw si lawani ka fa pa chung chang awang hian voi tam tak dam doi lam thiam mi te po kaloron fo to thina ma se tu man ti ngai na an che si lawani chu wang chuan mi fing pakhat ne na a chan puina ka di le ta a ani chuan ka ne na he ti hian alo soya tu na hian lal fa pa juno a shian na te hi khwa khirin an oma doi manga phuar be tlat ani bokani ati a lal chuan chu tu ti nge ni ti in alo zo thuaya mi fing chuan lal fa pa phuar tu doi chu achak ema wangin adil ru chunga thilom chu engma ka mu thei lawani ma se pangpar pol chu pangpar pol ngei mai chu in zon mu ngei angai do na ni ani lo chuan lal fa pa juno a hian a mu ma lo chuan ril ru thamwang takin anuna a mang thengai don mi a lawani ti in a soi le ta a lal fa pa juno an pangpar pol a ve em na chu no pangte ani lai chang dei to a in chan to ani a van khi apol ani a chuan ka thinlung po hi apola ka hmangai po apol bok ani ti in la thu cham ang ten a soi thin ani rol thar alo ni ve nu bo chuan pangpar pol bok chu aril ru lwa tu ber ala ni renga alo puitlin nu po chuan chu tho chuan aril ru lwa in englai mai po chuan ave em reng mai ani chu wang chuan an lal rampum pui mai chuan an lal fa pa juno a thil ve chu an vai mai chuan an buai pui lui reng maya sipai te po in an kalna lama pi anga chuan pangpar pol chu melin an mit an len kwal reng mai thin ani lal fa pa juno pin dana chuan pangpar pol chitin reng le thil pol lam chi reng chi sang mai te chu an khat mup to maya ma se chung zong chinga po chuan aril rukap tu ber chu an la chuang si lawani ni kha chu erina hian lal fa pa chu do hna chuan pangpar pol moi tak mai hi ron kengin aron pele a lal fa pa chu no chuan hei ze chu amoi hle mai ma se hei po hi ka pangpar pol zon chu ala ni chuang lawani
kapangpar pol chu azak zumin azaidam em a masi ahwai sen hle bokani tin asoita a erina chuan angai na shelo tak mai hian engtin nge pangpar te ahwai sen theyang alo ti a abulading nula po chuan siam shei engemaw thilpol hmanga siam pe ilani mai alum tiin alo soi vele a mi tu po mai chu lalfapa ju no a pangpar pol ve em mai chuan ati buai tlang hle ani lalfapa ju no dan chuan lalber po chu ati mang ang tak zet to a le lama an hmel ma te chuan an lalram chu be tumin an lo in bua chai ve reng ti a hria a ale lama afa pamal nei chun lalfapa ju no a alal thutleng ro chun tu tur chu pangpar pol ringot mai buai puin alo buai em reng mai bok si chung thil pahnih te chuan angai tuana chu an ti buaiin amang ang tak zet to ni chuti lai chuan lalfapa chu no te lalram chu be tumin an hmel ma te chu an lo in bua cha meka an hruai tu chuan arang thei ang berin akwa ria lalram hi kakuta omse kadu ani tiin an hnuai mi te na chuan a soya asipai pakhat chuan ole lungai na tur om lawang akwa ria lalram chu lalram te takte mai an ni ba ka an lalfapa chuan pangpar pol ringot mai a buai puya wangin an lalram chu pangpar pol ngai to in an buai em a ol samte in kan hne thei ka ringa ni alo ti a an hau tu no chuan ole a tha chu in bua saina ni ni hun ka pe ang cheu ti chuan ni ni nuwa chuan kan va be nga lang ti in alo soi vele a chu thu chu lalfapa chu no pa akwa ria dal chuan alo she ve ta thuaya an lalram ron be tum tu chu tunge ni alo she thei nga la thok le khata an lal mel lo dang lam ta vek mai a mo chuan erina chuan engthil nge ni lal ber thil dik lawa thlengem ni ti in alo zota lal chuan tun maya thu ka don danin a rei te chu min be turin anin bua sai me kani ama chu dan lo ang le ti luin na manga mi lal ram chu sak thin tu te jinga an hruai tu berani a tuna hian kan lal ram po hi min ron lak sak an tum ta ni ti in asoi le ta a erina chuan makti tak mai hian lal thu soi chu alo ngai thla a an mani chu an lon be tak tak don ani ti an hria da wang chuan lal nen chuan an mang ang ta hle ani a re chu mi fing le thil ti thei tak mai ni in thui hruai anga em a kum tam tak chung chu mi ten an hlau ber ani reng ani a thil tum ber chu mi lal ram zong te chu saka khovel pom pui mai hi ama thun huaya da chu ani a ma se hun engmo chen kalta khan lal chak tak chang rual chuan are chu be ronin an hne ta a amai ro chu kum engemo zat nuwa chuan are pol te chuan hruai tu thar an nei le ta tlat maya ama chu me chia thoni in a chakin a huai sena tu ma thu soi po angai thlangai lawa ma se mi pakhat ne na tang ero chuan thuron te ala ve thin ani chupa chu ra fel ani in chumin ni po chuan a hne na thuron la turin chunula chu akal le ta a ra fela chuan nula hne na chuan helen kadu tak akwa ria lal ram i be tum thu hi tu man an la shia lawa wangin thil hupur om lu tu ani po in ka ring lawani chuba ka lal ram te takte mai chau an ni awangin ro pui taka tho chua chiam pu atul kherin ka ring love ti in alo soya heleni chuan ani chuan ke hi min reng em ti in alo zota rafela chuan te reng mai nang ai rin tur chuang tu ma ka nei hle nem ti in alo changa heleni chuan ani chuan tu na hian chi pai te hi min zui turin thu peang che alo ti a chu ti lai chuan aquaria chi pai te po chu an mel ma te lo be le tur chuan an thei top chua in an lo in bua sai ve me ka in dauna na sa tak mai an ma chon do na wang chuan lal chuan a chi pai rin em mai erina hne na chuan lal fa pa ju no a chu ala the ang bera da bo ri turin thu a pe a erina chuan ma che lal ber
lalfapa juno hian engtikong ma in akal sandu mi alawang che alo ti a lal chuan ani chuan amuthila in ila chuak anga ni mai alum Asia ipolte chinga an how to ber chuan ke hi min manin min siang bet nge yin ka ringa ma selal papa juno hi ala him chung chuan he akwa jala ram hian be se na le malam hun ala nei thei don ani ti in erin ne na chuan asoi le ta a erin apo chuan lal thu soi chu she thiamin lalin ti tura angenang chuan ti tur thu lal ne na chuan asoi ve ta ni chumi zana chuan lal papa juno an tui taka amuthila chuan erina chuan thom dim em in apom chuaka tulai lir chunga da in ram hnuai lampanin akal chua puita ni hun rei tak an kal hnuwa chuan ram hnuai pil ril tak mai hi an thleng ta a chuta chuan lal papa juno po chu alo harve to a enga tinge ram hnuaya hian ka eng thil nge thleng ti in angai na shelo takin erina chu azota erina chuan an lal ram chu an mel ma ten an ron be thu le lalpo chu an chen be arin thu te lal papa juno hena chuan lungai tak hian asoita a athusia chuan lal papa juno chu a thongin mak ati em a erina chuan asoi zom le ngala ram hnuaya ama ashwa chan chu apa in ama ve ngim tura angen wanga ti ani thu te asoita zela lal papa juno chuan erin tuna hian kan lal ram lama chuan kan let le ngal turani indona lama chuan ton shiat ka nei lu tuklo po ni theye ma se kalal ram le kami puite anni a heti mai hian ka bi ruksan mo theibik lawang ti in erin ne na chuan alo soi vele a chumi zana lala chuan an hun te khoral lovin an lal ram lampan chuan an kir dun le ta a banga chuan aru ka lon liamin lal in chunga chuan an luta ani lal in chung an pathen chuan ajay polte sipai hote chu an chau em awangin tui takin an lo hil to ni ti an va muta a ti chuan an shuai tu ber heleni chu be ma chak ber an tum ta ni heleni omna turnia an chin lampan chuan an kal dun ta a lal chung ko pindan bula an pathen chuan kongka jim te lo in honga tang chuan lal papa juno chuan a chung chu awa bi thla a chu vele chuan thil engemaw danglam riau mai hi omin a heta tlat maya erin ne na chuan erin ka dan hi amak danglam riau mai thil engemaw a chunga chun tlatin ka riani ti in asoita a erin chuan kapu idu pho chuan kan let le thei reng ania alo ti a lal papa juno chuan nilove engtikong ma in kapa hi ka kalsan don lovani ati a chuti a soizo vele chuan pindan kongka chu a hong ruka a chunga chuan atlan lu tanghala pindan chunga omte chuan makti tak mai hian lal papa juno chu an lo en chap maya heleni pel a murual rual chuan lal papa juno chu a ma chuan ching thi in kapang par pol du tak ti in a tong chuak ta hlol maya zulai hmuna zong zong te chuan lal papa juno chi chia chu makan ti in angai na an shelo tlang hle ani ti chuan heleni le asipai te chuan lal papa juno le erina chu an manta a lal papa juno chuan khoilai nge kan omna hi engthil nge thleng ti in erina chu a han zota erina chuan kapu le hnuai pindan thim taka kan tang me kani hi chuan na chin maya ithil te kha enge omzia ti in alo zot le ta lal papa juno chuan erin ama nge kha kapang par pol chu ni ama nge kha ni e ti in asoi tamol mol maya erina chuan makti tak mai hian engtin nge chu tiang chu ni thei ama pho kha mishing ve thau ani chi a engtin nge pangpar pol chu ni theyang chu ba ka ama kha aria ho shwai tu berni in ipa pho shen betan an na bokani ti in alo soya lal papa juno chuan ama ka mu rual khan thil engkim ka che chuak ve tu ni ama kha ilanuri ni in kanau pante ta changa ka chian kom nge em ani sin
apa chu Samuela ka pa thuron pe thin tu kha ni lum ila she rengem Eleanor kha lak bo ani a khata chang khan thil engkim kha ka thengil ta veka ma se amit meng pol moi tak mai kha chu ka mu rual khan ka she chuak le ngalani ka thu soi chang chuan I she chuak thei tu em erin ti in erin a hne na chuan alo soi vele a chu ti lai chuan an bula chuan Rafael a kharun kalin aro pui hle mai ti in arun soya lal fa pa juno chuan nang po hi ka she chuak che ni Eleanor rubo tu kha in chiang mai I ming pu Rafael ani ti ru alo ti a Rafael a chuan du tok to ru ma se chutia kani na I han puan chua tak ro sia chuan ni e Rafael ro pu ya kha kani nge yalum ma se he hi chu makati in ka she thiam lo deuh hle mai engtin nge ka doi khan nang ma hian na a tholo the zu engtin nge ke le Eleanor hi min sha chua le the zok ni ama zong po in ka do hian na a thuk lo ngai reng si lawa ti in alo soi vele a han ngoi deuh wanga a soi zom le ta a ka doi mang khan Eleanor hi thengil min mak turin ka siam si chi a engtin nge tu na hian ilo sha chua le the tak ni keima thiam lo tak po ni e helal ram te tak te le nep tak mai hi Eleanor pian na mun ani ti kalau thengil ani chuan tu na hian a meli mu wangin ishian na te po an lo let le pha ta ni hi ti in asoi ta a lal fa pa juno chuan Rafael min ngai nyam ma ama deuh chu ni areng thuwa eng wangin nge hetiang thil hi ti alo ti a Rafael a chuan a chan chu kan silang che Helen hi no pangte ani lai jang khan mi chak le huai chen tak mai ani ti kalau sia a chu wang chuan a theina tak a pho chua theina turin ke hian kalau chan puin hun rem chang kalau siam sak mai ani ma se nang hi chuan lal nu tan bak isiam thei don chi lawani ke hi chuan mi chak le ro pui tak mi zong ten an hlo rona ka cher chuak ta ni hi ti in a soi le ta a chu ti lai chuan chulai hmuna chuan Eleanor chu ron lutin isoi dik lawani Rafael aron ti a Eleanor Osia chuan Rafael a chu a phudeu zoka ka du tak Helen helai hmuna hian engei ron ti dun he pa thu soi ve mai hi chu enga tan ma ngai du mia chuang cheo alo ti nga zunga Eleanor chuan tu na hian ka hne na hian thu dik tak isoi chuak turani enga yang hian ifing mia lawania o helal ram tereu te mai hi ka ngai ven em chan kha min zo thina ni te ro I zona chu ka chang the ngai lawa a chan chu thil eng ma shiat ka nei to lo wanga ni ma se nang hian thengil ine ani tia a soi lai tak chuan Rafael a chuan a thu soi lai chu alo pot chata khatiang khan za lo takin min chong khum mai turani lo ke hian thil ti theina ro pui chung chuang tak mai ka pe chi a ma se heng zong hi awai hian kala let le vek the ania ti in alo wawa Eleanor chuan chu tak chu ni I thil hrian dik lo ka ti chu ni ke hi englai po in thil ti theina ro pui tak nei ka ni zoka nang hi chuan ka hriat na min lak bo sak mai chau zo ka ni chu ta po chuan ila thalu tup chuang lo le ngal tu na chuan thileng kim ka she chuak le to ni hi alo ti a Rafael a chu a thin rim ta em a nang hi ka ti chevek don che ni tia soin a doi mang chuan Eleanor chu ti chia tumin a be zui ta ngala ma se a doin a fu ma chuan Eleanor chuan rang takin alo be let ngal wata ama chu thashui nga le in be thiam tak mai ania wangin Rafael a chu ol samte in a hne ta ni chu vele in chunga chuan a jei polte Eleanor zui tu te chu an ron tlan lut ve ngala Eleanor lama chuan tangin anni ho po chuan Rafael a chu an ron be ve ta a Rafael a chu mi swal takani ti she chuakin an mana an phuar bet ta ni ti chuan Eleanor chuan lal fa pa juno chu a chan chuak thei ta a lal fa pa juno ne na chuan juno tu na chuan thil en kim ka she chuak le vek to ni ti in asoya juno po chuan ka Eleanor du tak
ka mule thei che hi ka van lom te lul em ti in alo soi ve le a chu tianga ra fel an hne nu chuan lal mu turin an kalta a lal chuan a fapa chu no an hun re tak alo zon tu apang par pol ngei mai chu a mu chuak ta ni ti alo hria chuan alom em a chu tianga thil en kim apa ngai anga alo om le tak nuwa chuan lal fapa chu no le elanori chu lal fapa chu no an a huan ngai nat em mai no pangte an ni lai changa an pahnia an lo len dun fau thin to na hmuna chuan ni tinin an leng dun thina an pahni chuan an lo in hmanga izwal tel tela chu lal po chuan lo she thiamin a fapa chu no le elanori te chu lalina chuan an ni na ro pui takin abua sei sakta a chu tarang chuan lal fapa chu no chuan a huana pangpar po chitin reng tele a pintana pangpar po te po chu da bovin apa ngai angin pintan le huan te po chu an chei bo le vek to a chan chu lal fapa chu no chuan a pangpar po dik tak elanori chu a tak nge ya anei to wang ani hun chu lokal zelin akwa jalal chuan alal thu thleng chu lal fapa chu no le elanori te puta chuan a hlan chung ta a lal nu elanori chuan ram sang ti hne na changa a jai polte an ni na anga jang ka chakle thil hlu tam tak an chu sak to zong te chu awa in apilet le veka a jai pol ani la ya anung zui chin tu zong te po chu an la rama chuan local ve in an shwai tu dik tak elanori nung chu an zui chun zom ta zelani